tu te chibele vekule hole tun truma chuan kumin kumsang ni som ni pangan ti chua vai film muno mareng tak mai atak dak be chan de rowa han siam teran ti chu kan thlir ho vele dorani Israel le Iran buena chuan ziom lam mapan theilova Iran hian nuclear ral thum nei nge atuma chu Israel chun lawin an nuclear scientist chu Israel chun atha sak thrinani chuwang chuan Iran po chuan Israel mi telaka chun phubalak ve duwa mi pakhat hi ron langin ani chuan daba chawalo eya hepai hian Delhi pulisa an ho tu pakhat Rajiv Kumar chu achung te tha alo wawa chuwang chuan Rajiv Kumar le anaute ho chu ron karin chupa chu chulaya chuan an kap hlum mak maya police te han lo thlen chuan Rajiv Kumar chuan hepa hian min kap masa angin report in thelu donia hati mak mai chumini chu Rajiv Kumar fanu birthday ania ma se Rajiv Kumar chu akal thelo wangin afanu lam turin Rajiv Kumar chuan midang atir anupuipo alom lo bar hle mai chuti mek lai chuan bike hian mi pakhat chu chak takin ron tlana chupa chu traffic jam kara chuan ron in ro zelin nakina chuan kar pakhat bula hian ron dinga api maya chuan meche naupang pangpar zuar hi halom ve bok chupa chuan bom hi ron la chuakin kar banga chuan ada chu kar chu tlan zelin abula pangpar zuar naute po chu hatlan ve boka tilai chuan bom chu ron puakin pangpar zuar naupang chu bom chuan atipal ve tane chumi nuwa chuan Delhi police ho chu bom puana hun lampan chuan ron tlana anzinga chuan Rajiv Kumar po kha hatelve Delhi police ho tu te chuan Rajiv Kumar chung chang chu han lo soya makwara chuan Rajiv Kumar chung te chu halau wawani ome chu film tir lamba kan mu khane chu bom puaka chuan RNAW ho po chu harin rolwea chu thil chuan Rajiv Kumar chu ha thong he achan po chu thil chu international affairs thilania Iran chuan Israeli diplomat te chu lo be alo tum malone chu bom puak chui na chu RNAW te chuan Delhi police nena chuan an hlana a chui turin Rajiv Kumar po chu hanti maseani chuan adu lova achan po na tul dang anga em wangane mase bom puak khan mechenau pang pakhat pangpar zuar kha atina tela chunu chu Rajiv Kumar hian a hrechiang ve hle maya chung khat laina hnai en kol tu tur anei silo auna panen chau chuan an oma phubalak sak tu tur nei lovin Rajiv Kumar hian a hria ama tina tu chu chui chu nge ya dune RNAW te chuan Rajiv Kumar chu na tan tur chuan an tia aruk tak chuan an senior te chu an hlau thong achan po Rajiv Kumar hi midik tak mai ania athil se tolak lo chu a se thlat zel na zo lo kal sana du lova atop thlen sha matum train ang point chung lamin norma sela Rajiv Kumar chuan ati tur chu atiluingat ngat sel mai ne afanu birthday lom na chuan Rajiv Kumar chu ron kalve ma sela aril ruwa thildang reng om lo bompo wanga pangpar zuar nau pang boral ta chu a hrerenga afanu birthday lom na po pangpar zuar nau pang unau pa chu a hruai vea eile in turte pein thlamu taka om turin na cha afanu birthday zana ahan mutir po chuan Rajiv chuan ama a mechenau pangpar zuar kanglum ta kha a hrerenga aril ruwa athi theimol lo chuwang chuan a phubalak sak nge chu hatumani Rajiv Kumar chuan naute pahni rin tlak tak mai diviale vijay te neya anni puina chuan helho chu chuya tumani chungbom puak te chu amuna zir chiangin na satakin investigation akal puya chuta chuan chubom puaka chuan Pakistan ho ain rol lo ti Rajiv Kumar chuan hriin Iran ho in Israel ho an be na ni ti a hretchuk ta an ho tu ten hena po Rajiv Kumar chuan thil thlen dana hrilvek Rajiv Kumar tanpui turin Shailaja po chu hom ve boka ti chuan Rajiv Kumar chuan nasatakin investigation chu akal puya chung lamina anti dan tura chuan a boilem lo ama thuin investigation chu akal pui mop mane Israel chuan Iran in nuclear ral thum ane lau thona wangin an scientist ho te chu athat mi maya chutiang wanga Iran in Israel ho laka phuba an lak tum na chu India rama chuan aron kalpui ta si Iran chuan a helpol te Iran chuan asipai te ron tir lovin athun waya om helho chu amang trangkaya India rama helpol member pathum te chu ron lutin anni hian poi chu han khoi ta ne
chu thil zong zong chu saila ja po chuan alo hravea Rajiv nen chuan nasa takin maan la chhozel kara bomda tu bike han chui chianga CCTV te anen kuala chidrang chuan chu bike nei tu pakhat nena tranga ho ani thun reta chu pa chu wapanin Rajiv Kumar le naute chuan an dop tranta ti chuan chu pa kalna te chu an chui ta zela chu pa chuan bommati pu hnuwa khan airport a kalin India rama chu san zui ta ti te po an thria chuti hun lai po chuan Rajiv Kumar chuan pangpar zuar tu nu unau pa chu atha thlamlova atheyang tokin achom do zel poi khoi tu chu thlok chuak to masela ami biak thrinte ama pui tu te chu an la chui zela scooty pakhat chu an chui fu ta ti chuan phone number rang te chu an chui zela bomkam tu paina ami biak thrinte chu uluk takan chui nuwa mi pakhat chu an chui fu thei hlau mai chupa chu Delhi a mun pakhata chu na biru ti an hria a omna lampanin Rajiv Kumar le naute ho chun wakala anin kwal rep nuwa an vaman thei hramani chupa kaltlang chuan bom ti puak tu re da in lai chin na nei laila chu an hrechu le ta zela laila le bom ti puak tu chu anin mu fo ti te po an hrele ta zel ti chuan laila omna chu chui chuakin arang theyang berin Rajiv Kumar le naute chuan laila chu han zui le ta laila chu kara lo chuangin Rajiv Kumar le naute chuan an hnung lama an zuya ma se re lo te a laila chuan zui tu an omani ti hrein a motor chu a herta phuta chak fe main Delhi police ho hun pui lama chuan atlana chulai chuan laila chu han man thei ta ne Ministry and Home Affairs Office lama chuan RNA ho tu pa chu minister te chuan an kowa chuta chuan an thil chui lai chu ti top turin an ni chuan an lo ti a chan po chu thila mo phurtu te chu Iran ne na hin lai chin na nei ani ti an hria Iran chu ti thin rim an du lo ani India sarkar chuan Iran le Israel te chu a chor tangkai ve a Israel chuan intelligence lama India chu hapuina sa ema chuti rualin Iran oil chu India po chuan amamo ve boxi chuti angani wang chuan India tan chuan Iran ti chiat chu thil thei lo thuk ania Rajiv te chuan an thil chui chu an ban san lo ani chuan Iran poi an khoi do ni in an ho tu te chuan an hria Rajiv Kumar baka RNAW te chu an thil ti lai top san tu rati ani chuti lain Rajiv Kumar chuan laila chu halo la dop ve renga a thil hria tu te chu hria trama tum bom ti puak tu pui tu ani thu chu laila chuan a zep zo tangang lova laila hi Palestine ho thurwal pui tu le tan rum rut mai hania Palestine ho tan chuan na satakin na thok trina Irana po voitam tak zin to in bom ti puak tu nen po chuan mai chana anin mu fo ti te han chui chuak zel chutianga han chui zel na tang chuan bom ti puak chu afsar ani ti chu han reta a afsar chu Iran hoina han tan pui helpol zingami ani a rual hian India rama Iran mi pathum te chu hanon kala chung mi te chuan mun sang Israel ho chu han lo be alonia Georgia te Bangkok te Israel mi te anni hian an lo be alone afsar chuan India rama thurwal pui anei ni nge in an hria ma se thurwal pui chu tu nge ani an hre theilo chuti lai chuan Israel mi pakhat Rabi chu Iran helpol te chuan an lo mana akut chu dokana chuan kilbe sakin an soi sa hrep mai amantu chu afsar chuni in Israel ram chu an chialo turena tia ma se Rabi chuan adu lo chutianga athil ti turte ati du lo wang chuan afsar chuan Rabi chu tubawin alua achu sia maya achu hlum zui ta ne chumin hnuwa chuan afsar chu Iran sipai ho hmuna chuan ron kala sipai te po chuan ani chu an nel vak lo ni na langa chuti rualin an ho tu te chuan chu hel chu an thurwal pui miau si Iran sipai ho tu te chuan afsar thurwal pui te chu an thi to thu te han lo hrila turma hrai an ni thu te hril bokin afsar ti lo chu han thivek to afsar chu adot tu tur chu ani hmel hle mai afsar chuan an ho tu ba hena chuan an CCTV footage te chu en phal sak turin angena ti chuan afsar chuan Iran ho en thatu te kaltlangin a thian te thatu te chu a chui kualta a chuta chuina lama chuan a thian te chu India Police Rajiv Kumar chuan a thatani ti te ha hreta a
Rajiv Kumar le atho pui Divya le Vijay te chu afsar chuan a hre chho ve ta a chu buaina chuan Israel ni lovin India zo chu ai nam hnoi ani ti a hre chho ve re ta zel India le Iran te chuan oil chung changa meeting an nei dona chuta chuan Iran minister pakhat chu an general chuan ron panin India ina Iran mi le sate kuta thlak dan chu haron shrila chuin remna chuan hmingsain lo turin minister chu general chuan ron tia finfiana anne sang te po ayan tir boka chutarang chuan Iran chuan India chu oila in remna nei puilo atum ta ne tun ma trangin India le Iran te hi anin bechengai lova amai ro chu khatia Rajiv Kumaran India mi le sa Iran helpolina kut anon thlak kha hangai theilowa chumia wang chuan phuba lain Iran helpol mi le sa pani te chu ati hlum ta ka wangin Iran chuan ngai thiam lovin India ne na oil chung changa in rem na siam an tum chu an thul ta ne ti chuan India sarkar ho tu te chuan saila ja chu bein Rajiv Kumar chu athil ti tumte thutir turin antia chuti ruarin saila ja chuan official ang nilovin arukin Rajiv Kumar chu atan pui zel thowa Rajiv Kumar chuan arukin Iran helpol mi le sa afsar chu Irana terana nge chuan va muwa va tha aratum hramane ma se chu tianga Rajiv Kumaran malani chuan Iran sarkar thin chu harimanga India ina tuar theidon ti India sarkar hrui tu te chuan an hrechiang emema chumi ni wang chuan Rajiv Kumar chu dan nge yandu ma se Rajiv Kumar chu kan soita kang khan thudu ve tak mai ania athil ti to chu ban san tum ngai lo an ho tu ten phal lo ma sela aram le namma mangai ema wangin amile sate torna chu phubalak ngei tumin terana chuan afe chuk ta thowa ama mai baga anaute pani Divya le Vijay te po an bang big lo Iran lampanin thlona chuan chuang theilo ma se Abu Dhabi ya thlolua Abu Dhabi atanga terana kalchu Rajiv Kumar chuan alatum tho ti chuan Abu Dhabi ya chuan sumdong pakhat darmesa puinain document lemle an mamo turom ang te chu Rajiv Kumar chuan an muthei ta zela ani chuan Mossad ho safe house a chuan an ni chu hruain July chuan Israel ho chuan Rajiv Kumar le athian te chu lo pui an tumane helaya Mossad te hian Rajiv Kumar le anau te hi afsara that ngei turin andua aruk tak chuan Israel hian India sarkar te chu mantrang kaya poiti reng lo Iran rama poi khoi chu Israel chuan enga ma ngai lova Iran seti sau chu athat fo thin reng ani saila ja chu Indian thatu bolte chuan Rajiv Kumar atan puyani ti an hriatin a inte handapa abung ruate han mansak Iran sarkar le India sarkar chuan Rajiv Kumar le Divya te Vijay te chu mantumin an veta a India sarkar chuan a police huisan mai Rajiv Kumar chu akal santa hanibera Iran supai te chuan lo that poni sela poyan ti talo ni na lang chuti line afsar chuan amaron zong turin Rajiv te chu hanon kalani ti hriatin anaw sayet chu mala turin alo ti vea Rajiv Kumar te po longchol na munaron thleng toin July mun chu Abu Dhabi ania Abu Dhabi atanga terana kalchun tumani India sarkar line Rajiv Kumar te chu an bethei boxi lowa khoya nge an ompo an hrelo an thilti tur chu top turin du hle ma se kan soita kangin Rajiv Kumar chuan top sana tumteu lo mai India sarkar chuan Iran sarkar chu lo watan puin Rajiv Kumar lo zong turin an lo watia chuti lain Iran sipai general chuan afsar pokha lo wa mu ve bokin Rajiv Kumar chu aman lo wa zonga lo wa that turin atia chutianga tilawani chuan ani chu tha awau pok afsar chuan sumdong darmesaka wa muin Rajiv Kumar ten Abu Dhabi an thlendan zong chu hrechuka sumdong pa computer te po muin document an nei dan te po an hrechuak zel longchol hmuna chuan Rajiv le anaute pani baka Israel en thatu te chu an lo omlain afsara naw sayed anaute ho chuan ani ho chu silain anon kap ta phut maya chulai chuan inka na hatleng zuita ti chuan chung helpol te chuan Rajiv Kumar te chu thamang vek tuma han be lain Israel en thatu te point an lo tran pui vea tilai hmuna chuan Divya chu aboral ta a Rajiv le Vijay te chuan helpol te chu han lo kapa
chuin be na tang chuan Rajiv chu him takin atlan chuk theya longa chuan dalu nin Tehran lampan puyania chuti lain Divya le Vijay Tero chu chulaya chuan an oma kan soita kangin Divya ro chu bompuak wangin athita ni kha Indian thatu pol RNAW te chuan Sailaja chu an lola dop verenga aniero chuan Rajiv Kumar chu abet hei to big lowa eng ma hre to big hek lo Abu Dhabi ya Divya thina chungchang chu media ho cha tui berania India sarkar po zonan zot na sa hle chuti lain India sarkar chuan Rajiv Kumar ate operation ti chu antar lang ngam lova Divya chu accident wanga boral ni in antar lang zai mai chuti mek lai chuan Rajiv chu Tehran chuan ron thleng ta Afsar poin Rajiv chu Tehran ron thleng to ni ti hrin ma lo la ve char chara Rajiv chu man nge ye du ni chutianga Rajiv fan Tehran ma lo lak lai le Afsaran ama zonga ma lo lak lai chuan Sailaja chuan Rajiv anu pui chu lo va bien India sarkarina an phatsan tak dan te chu hashila ma se dar som le chan vea chia Rajiv chuan anu pui chu betrina chumi zan po chu na ron bia Adam Trani ti chu han hremai chumi nuwa chuan Rajiv chuan Iranian mi pakhat Tamir chu ha mel riata abula chu na cheng Tamir hian helho hi a hoi ema chu wanga Rajiv po hi tran pui ani ngeng he Tamir chuan Rajiv chu anin lama hole mai turin atia amhalak na te chu ti top turin a hrila chuti lain Rajiv chuan Tamir chu areka Tamir point pistolina tina ka tran pui cheni tian hria chuan min khai hlum dona ka fanu hian enkol tu anei don lowasin ka fa pala helhowin poin khoina aboral sia chu wanga tran pui mai chau chikani tin a tran pui na chante adin hun kir khan je te chu Rajiv chu hrila Rajiv po chuan Tamir chu tilung ni lo adu tabik lo Iran minister point an general chu halo how ve boka achan po an general chuan arukin helpol te chu India ram mala turin aron tirluta afsara te kha anhuya na thok vek anni chutiangani wa chuan minister chuan sipai general chu ro how ve shep boka kan soita kangin India le Iran te hian tun ma trangin inrem lo na han nei ngai lo ma se India rama Iran sipai te hian an helpol te ron tirin India mi ko tan thlak ta ka wangin Rajiv chuan chung helpol laka chuan phubalak adu mai chawania India sarkar le Iran sarkar poi khoi atum reng lo chutia Tehrana Tamir le Rajiv te han khosak lai chuan an che dan chu afsara en thatu te chuan han lo hreta afsar chuan Rajiv chu man nge ya du ta ne kan soitak angin afsar chuan nau pakhat Syed Ali chu neya ani hi atha changdol tu ni in amang tangkai trin le afsara en thatu te chuan Tamir le Rajiv ten Syed anzon dan te chu an lo hreta a chuwang chuan afsara chu anon hril ta vek mai si ti chuan Tamir le Rajiv te chuan Syed chu kidnap an tumta an ral thuam thu ru te chu han la chuak tranta chuti lain afsar chuan Tamir chuan Syed chu azongani ti hriata wangin Syed chu an kem patang chuan a tir chuka afa pain khet en turin atia Tamir le Rajiv te chuan an lo man nge yang ti po hriain ataksa chuan en thlak ruk na GPS chu hada a chu GPS mang chuan Syed chu Tamir le Rajiv ten an man huna a omna a chui chuak mai dona ni ti po a hre chiang hle ti chuan Syed a kal chuk ta chu Rajiv le Tamir te chuan a be sayang ngei chuan an lo man ta an hnunga chuan afsar chuan anaute atir ve boka wangin afsar anaute chuan Tamir le Rajiv te chu anon zuya kara chuang chungin anin kap hre mai chutian in kana chuan Tamir chuan silai mu adong pal hlau mai le ngala Tamir liam chu ana ang reng hle maya Rajiv chuan a thei topin han boy som tumma sela Tamir chuan a tuar thei sel ti chuan Rajiv chuan Syed chu an kem lama chuan a hruaita chuti lai zong chuan Syed om na chu afsar te chuan aron chui vereng bok Rajiv fan Tamir en kol lain Syed chuan Rajiv chu aron votlua chuti lain Tamir chuan a thei top chu chuin Syed a khupa chuan a lo kap ve boka Rajiv chuan Syed chu a be let thei phata chuti lain Tamir ro chu ha boral ta ni lelama chuan afsar te chu Iran sipai ho tu te chuan lo ti hlum tumin a omna kem chu haron pana anaute ho chu anon beya afsar te kem chu Iran sarkar chuan an la tamak mai
chutia Iran sipai na afsar te keman beilai chuan afsar anau te tamzok chuan Rajiv te tha tumin an kem chu han lo chu san ve boka afsar chuan Iran sipai general nena chuan Rajiv te omna an hriat to thule backup ron thon tura adu thu te avashila Iran sipai hotupa poin chulampana aron kal ngei tur thu chu hashila mase afsar chu manan tumti renga soilo afsar anau te ho chu Rajiv chuan ama main alo beya Julai muna chuan inkana nasatakina chuak zuita Rajiv chuan afsar te ho zong chu alo ne veka chuti rolin afsar ero chu kaplum du lowin alhiam thung afsar chuan Rajiv Kumar nena chuan atopa chuan kain tong tamo sipai le sipai chu kanin kaplum ani ang chutin kaplum turin angen ngoi ngoya chuti rolin Rajiv ero chuan afsar chu akaplum ani chuan Julai chuan atang reng dona ni ti a hriat chian ema wangin afsar chu akaplum du lova amain Sayed Khan afsar chun aphat sanani ti a hriat to wangin Sayed akuta afsar chu ahlana Sayed chu pistol pein afsar chu kaplum turin ati te chuan afsar chu anaw Sayed ngai mai chuan Julai chun akaplum ta chuti rolin Rajiv ero chu anha tho thata wangin India rama police hotu te chuan chuang takin India lama chuan anla let le ta zoka te chuan movie chu lo top tani Tute atop telo tirzo vain kalo ma lo da mula lo hriselula patien rebati chuan film dang nen mule thui kan tum do nia